Eden Thar Chhandamna Kohhran Biakinn tizimtu kan Pathian hming fakin awm rawh se. Pathian thu thianghlim chhiar i chhunzawm ang u. Korin khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn bungruk chang kua atanga chang 11 zo hian ka lo chhiar ange. Korin lehkha thawn pakhatna bungruk chang kua atangin chang 11 zovin A nih leh mi fel lo te chuan ram an luah lovang tih in hre lo em ni? Bum in awm suh u, in ngaihmang te emaw, milem betu te emaw, uire te emaw, mihur te emaw, mawngkaw hur te emaw, Ruk hmang te emaw, mi duham te emaw, zuruih hmang te emaw, mi hauh hmang te emaw, hlebru te emaw in Pathian ram an luah lovang. Tin, nangni thenkhat chutiang mi in nih thin kha. Nimahsela Lalpa Isua Krista hmingah leh kan Pathian thlarauah tlenfai in ni tawh a, tih thianghlim in ni tawh. In ni tawh a, thiam chang in ni tawh. Lalpana thu kan chhiar kan zah atan a tharin Kohhran hote tan mal min sawm rawh se. Pathian hnenah i tawngtai ang. Hmasanga thlahtute hnenah bung tam tak leh kawng tinrenga zawlnei leh mibik hnen chauh a thusawi thin Pathiana kha Lalpa kan Pathian tun hunah Mi bik hnenah chauh ni tawh lova, mitin chunga i thlarau i leih tak avangin lawmthu kan hlan e che. Zawlnei leh mi bik hnenah chauh ni lova i beram ten i aw kan hriat tak theuh avangin lawmthu kan hlan e che. Zaninah thiamchanna thu sawi turin kan inbuatsaih. Lalpa ka Pathian, I thlarau lam thil te sawi turin ka finna chauh zia pawh i hria e. I finna thuruk in i chhiahhlawh min kal tlang la, mite mamawh min sawi tir ang che. Zawlnei der leh Krista der te timualpho phai thu min sawi tir la, Lal Isua kan hnenah chawimawi ang che. Lalpa ka Pathian zaina kalkhawm te hian tluangte awn hre chak lo. I awn hre chak a ni. I chhiahhlawh tawtawrawt ruaka a ri ah nang lo chang ang che. I thu thil tih theihna nena thawk dun kha nangin min tirh chhuah sak leh ang che. Zaninah hian damlo mi eng emaw zat i ke bulah ka rawn hruai e. Lalpa an natna len hming ka hre seng tawh lo. Zaninah natna nei zawng zawng ten in natna lo khawih rawh u. Khawih a remchang lo a nih pawn i natna zawn a i rilru lo pe rawh le. Lalpa damlo zawng zawng taksa te i ke bulah ka rawn dinpui. Rinhlelh hmang ten rinhlelh rual lova i inlarna thianghlim chu an rinhlawh pawh ni lo a i khawngaihna, an phu vang pawh ni lo a i hmangaihna a taka siam puitlin a awm theihna turin zanin hi an tan zan chhinchhiah tlakah mal min sawmsak ang che. I Bible-ah ka hmu a. Pathian Fapa lo lan chhan ber chu Diabol a hnathawh a tih boral theih nan tih ziak a ni. Heng ka unau dam lo leh ngawl vei te, sim duh a sim thei lo te, an chhawng a Diabol a hnathawh hi i lo kal chhan tak kha nangman min rawn bitum sak rawh. Setana tlawm lai hmel hmutu ah kan zain min thlang ang che. Kristian vuakna vualah tihdam awn awm tawhna thu hi vanah dah lovin, an taksa leh an hriatna ramah i thute min kal tlang sak ang che. Tihdamna chungah lawm lova tidamtu an lawm nan i hmel thar an hmuhna hmanrua malsawm hlau ang che. Zaninah Lalpa ka Pathian i thu kan sawi tur te, thiam loh chan la hlautu ten thiam an chan theih nan i thuruk an hnenah min siam puitling sak la. Johanan keini chu lang tur kan ni a ni chu tlatlum tur a lo tih che ang khan team hote leh thusawitu min ti lang ang che. I thu chauh ngaithlatute hnenah lo tla tlum rawh se. Nun nei lote hnenah nunna, Banuai thla leh khup zawi tawh hnenah chak tharna, taksa natna nei mek hnenah damna, rilrua vei bik nei hnenah chawlhhmun, rual awt lutuk hnenah chawlhna, uikawm hnenah thilphalna, dawizep hnenah huaisenna, Thatchhia te hnenah taimakna i van thil tih theihna chuan min khawih theuh ang che. Lalpa i thu ka sawi laia Setana ṭan lak theihna zawng zawng kan do thiam loh te, Thlarau Thianghlimin min do sak ang che. Mimal tin chhungah hre tawh intihna te, chapona te, mut chhuahna te, ruihhlo hmang te, ngaihtuahna bawlhhlawh te, hisap tha lo te, zauthauna bawlhhlawh te, thinlung ramtla te, rilru vak vel te, mit nin hlei te, ngaihtuahna nin hlei te, beng nin hlei te, ngaihtuahna chavai te, Thlarau Thianghlimin min phuarsak vek ang che. Kan zanin hun hi mal tinah i hlawhtlinna zanah mal min sawmsak thu ni khawngin a ka dil e. Kan ti apiangin ropuina lo ni rawh se. Lal Isua hmingin lawm thusawi chungin i hnenah ka tawngtai e. Amen. Zaninah hian kan chairman khan a sawi tho a. Veng hrang hrang atang te, kohhran hrang hrang atang ten helai hmun chhim tur a lo kal nual a. Pu Muana te nupa kha chu sawi ngai lo a ngai ta ila, nangmahni mi leh sa an nia. Chaltlang Lili veng atangin thutak lama ka downline te, ka farnu te, Mapui te ho saw lai sawn an thu het an nu an thu han ding ve reng reng teh u, kha lai atang khan han ding teh u tlar hnung kha. Awle awle Pi Thani te Pi Sangi te a lawmawm e. Chaltlang Lili veng atangin min chawiawm turin rawn kal vang vang a, lawmawm hle nin chunga lawmthu ka sawi bawk a. Tichuan eh team lam atangin zaithiam nula Jennifer-in mi a la tawiawm ngat ngat thei a, mimal takin lawmthu ka sawi duh bawk a. A tawp zan te ni bawk a, kam hnih khat lek lawmthu a han sawi a, thil han thlawi thlum chiam hi ka thiam vak lo a, kei chu Hebrai lehkha thawn nen hian kan inang deuh a, thu hmahruai nei lem lo a sermon pawp pawp mai chi ka nia, ka sawi nghal pawp pawp mai zel a, zanin chu tawp zan a ni a, tlem tein kan lawmthu han sawi te pawh tha kan ti ve ti mai awhin. Hebrai lehkha thawn pawh hi thu hmahruai a awm lo reng reng. Sawi thla a lut thla nghal mawlh mawlh. Ka sermon ah reng reng hian thu hmahruai phung thlukna leh thluai thlumna hi ka telh ve ngai lo va, a Pathian thu hi ka lut nghal mawlh mawlh mai a. Hebrai lehkha thawn ang deuh hi ka ni. Hebrai pu pawh hi chhiar la thu hmahruai a awm ve lo, chibai bukna tih vel a awm ve lo, a thu a lut nghal mawlh mawlh mai a. Pathian hmasanga thlahtute hnenah bung tam tak leh kawng tinrenga zawl neite hnena thusawi thin a khang hian heng ni tawpah hian keimahni hnenah fapa chuan thu a sawi ta a ni chu engkim ro chungtu niin a sawi thla nghal mawlh mawlh mai a. Ka sermon reng reng hi YouTube ah a in en pawhin thum a hruai thluai thlum ka nei ngai lo. Mahse zanin chu tawp zan te mihring dan a ni a, kan sawi ve duh a. E nia kan chul khawp mai a hei. Mahni lawk khan heart attack in ka tlu ka awm a, tluk kha chu ka tlu chiah lo deuh a ni. Trinity Hospital ah min zai a, tuna Chaltlang Lili venga han ding teuh ka tih ho te kha mang ang pha chin an nia, ka lo thi nih pawn tap pha tur crying box a thu thu pha chin chin tur kha nia, han din tir loh phal chi kha ni bikin ka hre lo va. Ka dam lo pawh min rawn tlawh vang vang tu te an ni a, ka thih hlau pawl an nia. Thih hlauhawmah ka awm a, ka lungdawt thisen zam 99 percent in a block a, 1% chiah in ka lo la dam a, chawp leh chilhin min zai nghal a, hei ka naute ho te Jennifer-i te ho ten min buaipui a. Tichuan. Ka kal kha Lalpan rem a la ti lo a ni ang chu. He Pathian khawngaihna fel tak changin thlaruk thusawi chawl turin min ti a. Mahse kohna a nasa lutuk a thla hnih chiah ka chawl a, a bak chu tun thleng hian vawi khat mah awl lovin ti hian ka la kal char char a. Bung thuamah kan zuk em a, Vairengtea kan zuk ti leh a, kan lo haw leh a. Khetah a khaw lianah te kan kal a, kan lo haw leh a, Vairengtea bawk kan zuk em leh a, kan lo haw leh a, Vangchhia te kan han kal leh a, kan lo kir leh a tikhan a kar lakah kan home ah kem emaw crusade emaw kan nei ziah bawk a, kan chawl lo hrim hrim. Kar leh hian Bangalore ah camp turin ka kal leh nghal dawn a, naute nen. Aizawl a rawn haw lovin Delhi ah kan thlawk phei anga, camp kan nei leh anga. Kan lo haw leh anga, Sesi ah kan camp leh anga. Chumi zawh ah ka hre tawh lo. Khanpuia te a tam mai. Mass hma chu kan program a full vek tawh. Chutiang chu kan ni. Mahse hah pawh sawi thei lovin, dim pawh in dim thei chuang lovin, zanin thleng hi Lalpan a chakna in min la chelh ve a ni. Kan Pathian hming thianghlim fakin awm rawh se. Khaile kan thu ah kan lut ang. Hei an banner tar ah hian Siam thar lehna crusade an tia, banner siam dawn hian kan inbe chiang lo a, ho ka ti deuh hlek a, siam tharna hi ho ka ti ni lovin min rawn selang chuan mei dil tlak theih tawh lohna crusade ti ro ka ti ang ka tia. Naupan lai min lo zirtir dan kha a dik lo va. Min zirtir thintute dem nan ka sawi lo va, an la hriat hrih loh vangah ngaihsak ila, sual suh mei dila i tla ang, tha deuhin awm rawh vanram i kai dawn nia min tia dawt vek min lo hrilh a. Dawt hlir a ni min hrilh ni. Zaninah hei hi hre rawh u. Sual hi meidil tlakna a ni lo. Bo vang vang rawh. That hi van kaina a ni bawk lo. Bo leh zual rawh. Chuti engtin nge ni ta ang? Min rawih leh hunah kan sawi dawn nia. Tikhan ka banpui daih dawn cheu mai. Korean film pawh laklawh deuhin a tawp a ni lo ni. I sual avanga meidil tla i nih chuan Setana a awl der. I that avanga vanram i kai a nih chuan Isua awl der. Isua pawh tel lo, Setana pawh tel lo. Sual ve leh meidil tla that ve leh vanram kai i ni a nih ngat chuan Pathian hi inkhual te lema chhuak ang. Kraws a min tlanna hi a thlawn a ni ang. Khang kha ni tak tak a nih chuan sual chang i ngah sia, that chang i ngah sia, i nitin nunah khan kai kai leh lo, kai kai leh ta lo, e ne ne tin zan tin mai ang. Vanram i kai dawn em rawn ti thut che ila, tunlai tak hian maw tih te ngai anga zia awm ve deuh lai hi a awm a, zia awm ve deuh lai hi chuan kai ve mai te pawh kan han ring a, zia lo deuh lai hi chuan kai leh lo mai hlauthawngin min um pha leh thin a. Tih that deuh hlek a van kai inring, tih that loh deuh hlek a meidil tlak hlau hi Kristian pawh in ni lo. Lal Isua i ring lo. Tih that ve leh van kai i inring a, tih sual ve leh meidil tlak i inring a, Isua i ring lo, i rilru i ring. Thawfengte bawng 28 chang 26 ah mahni rilru mai ringtu chu mi a mi ai nih chu mi a mahni rilru mai ringtu chu mi a. Hei zawng lai kan ni a, kan vai hian hmelchhe deuhin min ngaihzawn chuan thlemna kan ti a, hmeltha deuhin min ngaihzawn chuan hei chu Pathian ka tawngtai chhanna a ni tawh ang a kan ti thut thut reng mai a. Pathian ring loin mahni rilru hi a rin thei a ni. Mahni rilru mai ringtu chumi ah nilen dan a fuh deuh chuan tawngtai te in phur ve sur sur a, nilen dan a sorry deuh chuan tlai chhung inkhawm pawh buai zo vek a. Nichinah Jennifer in a rawn sa ni lawm e. Hna pawh thawk lo a Pathian pawh ngaihsak lova thiam chantir tur ring zawk a rinna chu ka duh emai kha hla kha. Ka phuah hual min lo phuah khalh a, aaa ka phuah aniang, ka phuah lai ka hre lo mai mai aniang, kan soloist khan kha kha sa dawn tih kal lamah mi hrilh chiah, ka sermon tur pawh ka hrilh chuang lo, a inbit a inmil kan thlang ngai lo, mahse Lalpan a rawn her mil mil mai. Hna pawh thawk lo te chu chhungte zingah pawh thawk lem lo ei ve zian awm thawm a. Pathian pawh ngaihsak lo an ti leh zel mai khawngaihna thuk dan hi a van thuk tak em. Pathian pawh ngaihsak lo A van nasa tak e aw. Tlangval pakhat pawh a pa in mama hna te hi thawk ve la i leng i leng ringawt a ti a, kan uipui dumi te pawn engmah an thawk lo an ei ve ziah tho. Thawk lem lo a ei ve ziah hi chhungkua pawn an awm a hna pawh thawk lo. Mahse Pathian pawh ngaihsak lo thiam chantir tur ring zawk a rinna tih hla a rawn sa chhuak a. Kei inzanin a thiam channa sawi ka lo tum chiah bawk a. Engkim hi a inrel fel vek a ni. Pathian fakin awm rawh se. I sual vanga meidil tla tur i ni lo. I that vanga van kai tur pawh i ni bawk lo. Chuti engtin nge ni ta ang? Lal Isua thisenin Pathian thinlunga kan sual man ba min tlak sak a, Pathian lungawina in Eden kawng min hawn sak avanga vanram kai tur kan ni. Chuan mi awi lohna leh rinhlelhna chauh chu meidil a i tlakpui tawh ang. Tih that avanga van kai tur an awm lo, tih sual avanga van kai tur meidil tla tur tumah an awm lo. Kan tih ve pakhat mah tel lovin Lal Isua thisenin Pathian thinlunga kan sual man ba min tlaksak avangin vanram kan kai dawn a ni. A awlsam lutuk hi hlawh chhuah phetin tumain thiam lo alawm. In hnuai luh aiin a awl zawk. Chu mi i awi lohna leh i rinhlelhna chiah chu meidil a i tlakpui ang. Chhandamna hi mi zawng zawng tan a buatsaih a, mi zawng zawng hi van kan kai dawn chuang lo. Engati nge a chhandamna Isua thisen ring lo an awm dawn? Vanram kai nan nang an en lo che, i thil tih pawh an en lo, kei pawh min en lo, en tlak kan awm lo va, Isua thisen hi Lalpan a en a, misual tan van kawng a thlawnin a hawng a ni. Pathian fakin awm rawh se, ti tawp khan Isua thisen vangin van i lut dawn a ni. A thlawn lutuk hi kan hrethiam lo. A thlawn ai tlawm in hria em? Khawvelah hian a Pathian pawh hian a thlawn ai tlawm chu nei ka ring tawh bik lo. Pathian khawngaihna hi a thlawn a ni. Hmangaihna a thlawn a nin lam kual a, amah ni pek ve ngai in ti leh zel tiang hi ka hre ve lo kei chu. Chuvangin khawngaihna hi a thlawn a ni. Vanram kai nan keini min en lo. Mihring thil tih te hi chhinchhiah se tunge chhandam ni thei ang? Mahni lam in en chuan engmah hmuh tur a awm lo. An sualna leh natna te pawh ka hre reng tawh lo min titu Krista lam chauh kan en chuan mi fel famkimah min pawm si. Aw khawngaihna a va thuk em! Chuvangin khawngaihna avanga rinna a chhan dam kan ni a, hei hi a thlawn a ni. Vanram kai nan min en lo, nang pawh en lo che kei pawh kan thil tih pawh en lo. Thlawhna kan chuan dawnin keini min en lo, ticket an en, boarding pass an en daih. Vana pa hall a kan luh dawnin keini min en lo, ticket an en. Van luh nan dang an en lo che, lo in uluk duh suh. Isua thisen hi Lalpa nena i kai thei a ti. Van lut tur kan nih vanga in uluk zawk tur a nia. In uluk avanga lut tur emaw intih chuan i in uluk loh leh deuh hun i lut lo leh dawn emaw i ti mai ange. Passport size thlalak dawnah pheikhawk khuih tlet vak a ngai lo. Kha lam an en lo. Chuvangin chhandamna hi a thlawn a ni a, rau riai ruai a kalpui chi pawh a ni chiah lo. Thlarau tih hi ti riai ruai ti bial bual ti biah buah a ni lo. Chhinchhiahna nei chuan chhinchhiah rawh u. Johana bungruk chang 63 a inhnena thu ka sawi hi thlarau a ni, nunna pawh a ni a ti alawm. Lalpan kan hnena thu a rawn sawi hi thlarau a ni. Ai rau beisei suh. Ai rau i beisei chuan rau mak pui pui i chang mai ang. Bible a inziak lo mak pui pui i chang mai ang. Paula te, Petera te, Johana te, Isua te pawn an chan lo i chang mai ang. Thlarau rah pakhua tel lo i chang mai ang. Thlarau thil pek chi kua pawh awm lo i chang mai ang. Tukkhum pawt kai zahnuk te. Tukkhum pawt ka ti mai e kha engtin Intih rau over vak a ngai lo. Engkim hian rau a nei, music pawn rau a nei. E nichina live music play tu te chungah khan lawmthu ka sawi bawk. Intih rau over vak a ngai lo. Lalpan kan hnena thu a sawi hi thlarau a ni. Galatia bunga chang chho paruka thlarau va awm rawh u tih sa chakna in zawm dawn lo nia min ti mai lo. Awm thlarau rawh u min ti lo. Thlarau va awm rawh u min ti. Awm thlarau tur a ni lo, thlarau a awm tur a ni. Thlarau chu eng nge? Sual puitlin mai kan duh lai taka tlanchhuahna min hawntu Pathian thu lo thleng hi thlarau a ni. Sual puitlin ta lo a Pathian thu i tlanchhuahna kha thlarau ah i awm a, tisa chakna i zawm lo a nih kha. Lamtual hi thlarau mina tur hmun a ni lo. Lalpa fakna tur hmun, chawimawina tur hmun a ni. Thlarau mina tur hmun chu tuma min hriatpui tawh lo a, tuma fak hlawh tawh lohna hmun a, tuma min hriatpui tawh lo, mihringpui hmuh tawh lo pindan chhungril a, mahni mimal nuna Lalpa ṭihna insual lo kalsan rawh, chu chu thlarau mina tur hmun a ni. Chutiang mi chu Lalpan a chawimawi lo ngai lo. Enteh! Lalpan a chawi tawh hi e, mawi lo an awm ngai lo. Lalpa chawi lo mawi phet tum hi an mualpho zel. Mak ka ti em em chu Lalpa ropuina enga tlawm der kan awm a, a ropuina enga ropui lo tum ve ringawt mihring hi an awm nia. Amah lo in engmah kan ti thei lo. Inkhawm ban hunah pawh heti laiah photo session kan nei leh ang, thlalak vel tumah inthlahrung su, kal lama ka hman loh ho te kha thla min lakpui te hian e Lalpa vang ka ti zel, keimah leh keimah vangin thla min lakpui hauh lovang, Lalpa vangin a ni. Khawlaiah pawh kal ila, dawrah pawh kal ila, motor silna pawh kal ila, petrol pump ah pawh kal ila, khawiah pawh thla lak pawh hi chu e thil thil pangngai a nia, mahse Lalpa vang. Traffic zam a ka ding hlek pawh min rawn selfie pui hman zel. Sam meh tina ka sam an meh thlak te a then in lo rut. Eng pawh ni se Lalpa vang vek a ni. Thlarau a awm ro a tih hi eng nge thlarau chu? Ti riai ruai ti bial bual ti biah buah lam a ni lo va, Lalpan kan hnenah thu a rawn sawi thin a, chu chu a beram te chuan a aw kan hre thin. Varanda awm rawh ti ila awm varanda rawh kan ti lo. Awm varanda tur a ni lo va, varanda awm tur. Awm thlarau tur a ni lova, thlarau a awm tur. Thlarau chu eng nge? Sual puitlin tura remchan lai taka tlan chhuahna kawng min hawntu Pathian thu lo thleng hi. In hnena thu ka sawi hi thlarau a ni. Chu thlarauah chuan awm rawh u. Duh tak te u thlarau na zawng ring suh u tih te hi awm a nia aw. Thlarau a in na zawng a awm a nia. Sai lo a thlarau chang te, rut muai thlarau chang te, tluang te thlarau chang te. Isaia bung hnih chang 22 ah hnar cho a thaw awm mihring rin bansan rawh u. Eng kawnga nge rin tlak an nih tehlul ni? Tluang te i rinna atang khan thi leh rawh. I ngaihsanna atang khan thi leh rawh. Lal Isua lo hi ngaihsan tur an awm lo. Ropui an awm lo. Tluangtea rinna i nghah chuan i rin loh deuh nungchang ka put i hmuh hunah i tliak hnawp mai ang. Mihringa rinna bansan turin Pathian thuin min ti. Engkim hi an rau a nei vek. Ruth mawi lar lai te khan val upa deuh ho chuan kan chairman te pawh i tel ka ring. Ruth mawi rau kha an chang a. Vanlal Sailo a rau chang te, Tluangte a rau chang te, thlarau na zawng Burma pa pakhat phei chuan Ruth mawi ngaisang lutuk a. Ruth mawi pawh ti lo mawi pui. Isua hun lai pawh khan awm se Marin a pai lo Isua kha mawi puiin a pai ang ti deuh ngaisang ṭhiah ṭhiah. Aw Ruth mawi chuan min duh se han innei la chu a lawm nan kan nu hi ka tal ang a ti. An nu huat tawk hi tling ve em. Inhauh ni khua piang in ni e kei te chu tal tawk lek ka nia ti ve. An veng phei chuan a hming pawn an ko lo pi tal tawk hi. Pa pakhat pawn Ruth mawi mum anga hmu a sawi chhuak. A thian pawn a ngaisang lutuk a, a mumang kha lei a dil a, a hralh phal bik lo. Man leh zen zen a har a ti. Engtin ngei mumangah chuan i hmuh a an ti a. Liandingpui nen kan lo inkut suih dawn a, biakin khatin mipui an awm a, Pastor in a rem lohna hria in awm em? a ti a, ngawih thup lai tlak hnung kil ber hmeichhe tlak hnung aten hmeichhe aw thawp set sut hian awm a lo ti a, kan han hawi chho thup chu rut mawi lo ni a ti. Ropui a ti lutuk a, thianpa in lei a dil a, hralh phal bik lo. Engkim hian rau an nei vek tih hi hriat tur. Chuvangin intih rau over vak a ngai lo, mi hmuh loh hmu bik, mi puan loh puang bik, mi sawi lawk loh lo sawi lawk bik, mi chan loh chang bik a insawi daih awi reng reng suh u. Johana bumkhat chang 16 ah a famkimna kan chang theuh theuh a ti alawm. Chang sang an awm lo, chang hniam an awm lo. Speaker ka nih vain ka chang sang chuang lo, ngaithlatu i nih vain i chang hniam lo. Lal Isua tho leh a kha ka nunah min pe a, nangmah pawh pe che atah khan thlarau rah pakua te hming te tel a, Isua khan a famkimna kan chang theuh. Pathian fakin awm rawh se. Chang sang deuh bik a insawi te awih reng reng su. A Kolasa khua te pawh khan Paula te hun lai khan an lo buaipui a. Inte chang sang deuh, mi hmuh loh hmu deuh bik, mi puan loh puang lawk deuh kha an lo awm a niang. Paula hian lehkha zut hun a chhinchhiah rawh u. Kolasa bung nih chang 18 a inlarna danglam bik hmuh a insawi. Khawvel rilru tak pu si ho. Engmah ni si lo a inti vei ho. Taksa ngaihnep tur vantirhkoh pawh biak tur ti ho hian thiam loh chantir cheu suh se. Chung ho chuan Lu Krista an vuan tawh lo a ti. Lu Krista vuan lo hian a intih rau chawp vak theih tih hi chiang bal mai a ni. Tunah pawh kan hriat ka duh. Adhar card hlau vel. China ral tih vel, thim thuah hnih tih vel, independence tih vel, buaipui buaipui an thusawi tu pakhat pawh hi a hming chu ka sawi lo mai ang. Eden thar leh hun thar veng a mi kha lei min khu. Hun thar veng lei min te pawh a min tawh dawn lo a ti zawt zawt a, kar leh an min leh hrep asin a. Khu lei min khuan a chhak a in a dawlh tur dik tak a dawlh tawh a, Saireng in kha a mention a nih ka ring a. Khu lei min khuan a chhak a in a dawlh tur dik tak a dawlh tawh a, khu lei min khua min tawh dawn lo a ti zawt zawt a, a kar leh lawkah min leh nghek a, a chhak kawng thlengin chhak leh kawng thlengin an inhriat a. Khatiang a lo hmu lawk deuh nia insawi kha Lo Krista an vuan lo a ni. Inlarna danglam bik hmuah insawi in duh chuan YouTube ah en tur awm kha kha a la awm reng. Kei pawn ka en a ka hmu chiang alawm. Lo hmu lawk a min tawh dawn lo lo ti vel min leh si te kan zak lo amaw ni le. Chanchin tha hi hrilh mai tur. I neihsa chanchin leh ka neihsa chanchin hi a chhe em a, repair tlak a awm tawh lo va, chhe lai let der a ni a, chu chu Kraws a Isuan a thihpui a, thlanin chatuan atan a lo lem hlen a, chanchin neih tawh lo te kan chanchin a, tho leh Lal Isua pa ding lama chhuak hi mitin ta tur chanchin tha, Lal Isua hi kan chanchin ah Lalpan min puan sak a, Isuan meidil a tlak hma chu i tla dawn lo. Isua hi i nun a ni. Sual vanga meidil tla tur an awm lo, that avanga van kai tur tumah an awm lo. Lal Isua thisenin kan sual a silfai a Pa thinlung a mi. Pathian lungawina in misual te kan that hun hmak lovin Eden kawng a thlawnin min hawn avanga van kai tur kan ni a. Kha vang kha alawm meidil tlak theih tawh lohna ti rawh u ka tihna chhan kha. I meidil tlakna chhan tur ber i chhunga sual kha Kraws-a Isuan a thihpui a, thlan an phum a, Lalpan sual i nei tawh lo a ti che a, meidil tlakna chhan tur Lalpan nangmah a hmu tawh lo va, ama thinlunga kan sual man bal a awm si a kha, Lal Isua thisenin ba min tlak sak a, a thlawnin van i kai dawn a, chaw chaw lawm meidil tlak theih tawh lohna ti rawh u ka tihna chhan kha. Chuvangin hna pawh thawk lo, Pathian pawh ngaihsak lo. Thiam chan tirtu ring zawk a rinna chu a felna a ruat a tihna chhan hi. Chutiang chu Pathian khawngaihna kalkawng hi a ni. Zaninah pawh kan hriatfiah ka duh a. Kei hi Pathian khawngaihna zarah vawiin hi ka thleng ve a, misual dam leh ka ni a. Khatah khan ka farnu Mapuii awm a, midang pawn min hre chiang khawp mai. Pathian tihdam ka ni a, hei ka naute pawh mipa chu an ni a. Pathian khawngaihna hi chang lo ila sawmkua panga kua ruk chhoah khan zungawl veiin ka thi daih tawh ang. Nangni nena kan inhmuh hma hian ka lo dai fel der tawh ang. Vawiin thlenga thu ka la sawi thei hi Pathian khawngaihna in min chelh vang a ni. Pathian fakin awm rawh se. Nungdama ka la awm hi an tih ang ka ti ve tho, thlanmual a liam te ka thlir a, enga ti nge ka la dam bik? A nung te chun mahni tan a nung tawh lo va, an thi aia thi a tho leh atan an nun tawh zawkna turin leiah hian keimah tan ringawt ka nung thei lo, Lalpa tan a nun a ngai a. Chutiang tura koh ka ni. Mizo tlangvalin nuam awm a inrin hi chu ka tih hnu vek. Engmah hi engmah a lo ni lo. Hmel that lutuk te pawhin nuam pawh ka ti lo e. Mi rilru kan ti hah. Ka sawi hi ka thian pa lo hre ve speaker ve tha lo sawi fast ani phei chu a ke bai emaw a mit lehlam a kal bawk a thianpa ka mit hi a kal pawn lo a inthu rual lo a thian amah hi a insawi sa thin a chuti chung chuan hmelthat lutuk hi nuam bawk a ti lo ti fast. Thianpa nupui ka hmuh loh chhan hi ka mit kal a ni lo, ka ke bai zawk hi a ti a. Mit kal te chu ke bai te chu pulpit ah nula ho in ka ke an rawn hmu pha lo a, mit kal te chu engti zawng zawng emaw ka melh hian min lo la star ve a ti. Inkhawm banah thingpui sen hang in turin ka han zui hawng ve ka ke lo bai hi a bam leh zo vek zel a ti. Ka thianpa ke bai ve bawk a awm a ti, kei ti zawngin ka bai a ni ti zawngin a bai a. Kan han kal dun chu kan inthen phak phak mai a ti. Ruah sur vang laia ke bai leh ke bai nihliap inzawn chu rethei thlak e ti. A chhung hi kan inchan chhawk zak zak. Khai le khawngaihna hi a thlawn tawp a ni. Suahsualna khur thuk tak ka dai a, zungawl ka vei a, Pu Sangthankima camp-ah ka lut a. Thiante zawng zawng an piang thar an inhlan vek tawh, kei chiah ka la bang a. Naktuk zing chaw ei kham hi camp chhuah ni se, zanin last sermon a chan ve sawi tawh, zaithiam a ko tawh. Kei chiah ka la vang a, ka supplement leh ngei dawn a nih hi ka ti tawh a, lo supplement chhang ve tawh a. He thianten lam vut vut tawhin hlan vek a, mahni chauh bang nih chu hrehawm deuh mai nia. Khawhar hi mi tam leh tlem lam a lo ni lo, dinhmunin a zir loh vang mai mai hi a lo ni. El Bethel, El Bethel hun laia a khawih loh pawl an tiang deuh kha ka ni. Biakina kan tawngtai El Bethel hun lai khan Pu Mawia te ho nen bang lam hawiin ring leng lawngin tawngtai Pu Mawia, Lalpa! Min khawih ve la maw le? Kei ai sual sual denga te pawn lam vek tawh saw. Amah ai sual deuh nia hriat denga te khan lam vek tawh. Amah chiah kha lo la khawih lo, khatiang deuh kha ka nia. Kei ai sual deuha ka hriat te khan inhlan an lam vek tawh a, kei chiah kha ka la bang. Kei aia police in an man ngun deuha ka hriat te khan lam vek tawh. Mahse sermon chawhnu lamah hei hi a rawn sawi ta a. Galatia bung nih chang sawmhnih ah, Krista hnenah khen beh i ni awm. Mahse i nung a ni, nangmah kha i ni tawh lo a. Tah hian ka harh chiah, keimah kha ka ni tawh lo, zu chaka kha ka ni tawh lo, ka chhunga Setana sual lo lut a nih ka hmu hrang thiam ve ta, khawngaihna engah Pathian fakin awm rawh se. Nangmah kha i ni tawh lo va, Krista chu nangmah khan a lo nung a ni zawk a tih hian ka harh chiah. Zanina piantharna awmzia hi mahni thar ni lovin nun thar Krista dawn a ni. Thil hlui a tih hi kan mihring hlui. Thil hlui te chu an ral a, ngai teh u in lo piang thar a ti lo, ngai teh u a lo thar ta. Krista hi kan chhungrilah a lo nung thar ta. Seeds, chi nung kan chhungah a lo awm ta. Pathian fakin awm rawh se. Mahni nih tawh lo aia man tam hi ka hre thei lo tun thlengin. Ngaihmela kha bo ni loin ka ni tawh lo, ka chhung a sual, ka do thiam ta. Thin ura kha keimah ka ni tawh lo, keimah a Satan a zia ni. Titaua kha keimah a Satan a zia, Duhama kha keimah a Satan a zia. Zu chak, drug chak, hmeichhe mipat chak, hausak chak a kha keimah a ni lo, keimah a Setana zia ni tih mahni a mahni Lalpan min man tir nangmah nangmah kha Pathianin mihring mantu ah siam ang che. Sawta mihring ni loin nangmah a mihring kha i man dawn a lo. A sual lam chauh pawh ni loin a fel lam fel der te. Piantharna awmzia hi mahni that sawt a ni lo. Nangmah ni lo nun thar Krista Lalpan i thlarau a pe che. I chhawngah a dah a ni. Sawi chu i sawi fiah khawp mai a, keimah hian a rawn dah lai chiah ka van hre lo, a awm ve pawh ka hre lo i ti em? LBS, Lo buai suh. I mar phun hnawng ber chelh dingtu pawh kha i chhawngah awm Lalpa thlarau chu a ni. Thian bakin awm rawh se. I thaw hnunung ber chelh dingtu pawh i chhung awm Lalpa. Korinth thawn khat bung thum chang sawm paruk a, Pathian in in nih leh Pathian thlarau nangmahni awm zeuh zeuh a ti lo, a awm reng! Continuous a ni. A awm reng tih in hre lo em ni? A awmin min awm chilh a, a hnai lutuk a mitin a hmu lo va, min awm chilh tih hi thlarauin min hriat tir. Pathian bakin awm rawh se. Thil hnai lutuk, hnaih chilh lutuk a hmuh thei lo. Mit mim te hi a hnai lutuk a kan hmu lo a ni. Thiante han en teh kan ti daih. Tunge mahni mit mim hmu kuau ngai? A awmin Pathian thlarau in i thlarau a awm chilh che a hnai lutuk a i mitin a hmu lo va, a awm chilh che ni tih hi inhriat tir a tum zawk a ni. Pathian fakin awm rawh se. Pian tharna awm ze mahni thar a ni lo, nun thar dan a nei tih ka chang ve ta. I hi hmanah chuan Pathianah nun chhoh ka tum a, ka peih lo ve leh ka da ka ti a, tunah chuan Pathian zawk kha dak tik ni nei lovin ka chhawngah, i chhawngah a lo nung ta zawk a nih kha. Pathian fakin awm rawh se. Hmanlai hla chuan, Ka phatsan lo vang che ka Lal Isu, phatsan tawh miah loin tumin phat leh thin a. Tunlai hla chuan maw, Ka nunna Lalpan min phatsan ngai lo, chhohsak leh chhuksak. Hmanzanah ka sawi an hrethiam lo lek lek thenkhatin Isua neih ka duh zawk tih thei Pathian hla ni lo ka ti inhua. Ramzau taka lal ber ni mah ila sual thunun ka nih si chuan Isua neih ka duh zawk a duh a ni mai a la nei lo. Isua nei lo ho hla nih kha. Hla riang vai, hla chulhnu ram fang, sual ning ngawih ngawih Isua zawng la hmu lo sak chi. Pathian hla chu maw i chhungril ah ri lo in aw ti rawh. Pathian hla chu maw khawvel hi bo mahse Isua ka nei hei hi Pathian hla chhohsak leh chhuksak a nih kha dan leh khawngaihna Isua neih ka duh zawk la nei lo tawp a nih chu Hei pawn nupui neih ka duh a, hei ka la nei lo hi nei tur ka hmu lo a. Ka kawmthlang nu lain nupui hmu zo lo pa min ti zia. Nupui hmu zo si lo a, i dam lo a, nangmah in i awm kut kut a nih kha mi rawn ti. Isua neih ka duh zawk. Thil dang zawng aiin Isua neih ka duh zawk tih hi Pathian hla la ni mai lo. Isua nei a duh ni mai, a la nei lo. Khawvel hi bo mahse Isua ka nei tih chu a sial zak mai sin. Khaile ka duh tawk ang. Pian tharna awmzi mahni thar lo. Krista chu nangmah ah khan keimah hin lo nung a ni zawk e. A tukah camp kan chhuak a, inah ka hawng a, ka nu cho lo awm a. E, i lo haw maw? I camp chhuak chu eng Pathian thu nge i lo hawn ve? min rawn ti a. Ngawi teh ka nu keimah hi ka lo ni tawh hleinem. Krista hi keimah lo nung zawk hi lo nia ka ti dek dek a, ka nuin aw tun chu fuh ve ta ti. Fuh lo chhang ve tawh a. Hmeithai fa ka ni sia ka nu hi a mang ang thei lutuk a, insual ka ching bawk si. Police ten min man reng mai. Ka nu hi mang ang thei khawp a. Fapa sual neih hi zawng pakhat pawh i tam mah mah a ni ti thin. A u te zawng zawng a sual kep vek mai a, naupang ber a ramhuai a pawng ta le ti thin. Ka hmai te min sehna hi kual rek ruih reng. I hmel te hi chhut chhan ang mai nen i ti thin. Mahse tunah chuan ka chhunga driver a inthlak ve ta tlat. Isaia nih ruk chang 13 a, Aw Lalpa kan Pathian nangmah chang ni lo, Setana maw, lal dangin kan chhungah thu lo nei tawh thin a. Lal dang Setanan kan chhungah thu lo nei tawh a, driver hmasa ina min khalh lai chuan Tluangtea kha misual police in an man thin. Keimah driver hmasa Setana cross ah kheng bet a thlan a phum a, Thlarau Thianghlim ka thlarau ah min chenchilh a, driver tharin min khalh ta a nih hi. Pathian fakin awm rawh se. Hmana handcuff nena police in an kaih kha Tluangtea tho kha driver a inthlak avangin pulpit ah Lalpa ropuiin an ka ding ta a ni. Pathian fakin awm rawh se. Ka sual vang lai khan nakinah Pu Tluangtea hi speaker tur a nia ti se tumah. ma'n an awih lo ang. Thei lo hi a thei a ni. Pathian pakin awm rawh se. A hmasa ber hian hnuhnung ber thei. A hnuhnung ber hian hmasa ber thei. Nawhchi zuar ten Pathian ram an luh khalh ang cheu tih ziak a lo thlenna turin. Hei chhungtin hian kem thang min nei vek a, kei kan chhungkaw kem thin ka nia. Kohhranin kem a buatsaih apiangin in tin atangin campers tur pakhat tal sawm chhuak ila an tih hian kei kan chhungkaw thawhlawm ka nia. Mate hi kem rawh se min ti bik ziah ka kem ziah. Ka nun a ti alawm, aaa pian thar tak tak pawh kan ring lo, kar khat a kem hlan a, mut a lo tui te pawh hlu ve a ti. Kem chhuah ve leh jeans thar lei min tiam a, sneaker thar nen. Na chhawkna kan ei ho vel mai mai hi ni hian ka hre thin. Hei ha. Thenlawngte Samezia hi a lo piang thar thei reng reng lo va. Kraws a chin ral a thlan a phum a chhil hmiah lo ngai a. Chhil tawh te hnenah Lalpan nun tak a tung ding thin. Chu misual dam leh Pathian tih dam chuan Pathian khawngaihna leh Pathian hmangaihna lo hi sawi tur kan nei lo. A Greek tawngah ti ve dawn ila Bible sikulah chawhma pawh ka kal si lo. A sap tawngah chuan te an ti ve a, min be thui ang tih a hlauhawm. Ram hnukpui hi min rawn sawipui mai ang a. Pathian tihdam tawh te chuan Pathian khawngaihna leh hmangaihna lo hi sawi tur kan nei lo. Chu Pathian hmangaihna chu a chak a ni. Isua hna tihdam tawh misual nu kha va zawt la, a hrilh ang che Pathian hmangaihna chu. Pathian khawngaihna tihdam chang tawh misual dam leh reng rengin a khawngaihna leh hmangaihna lo sawi tur kan nei lo. Chu Pathian khawngaihna leh hmangaihna chu a chak a. Ramhuai lut tawngtai turin min ko a, ka kawchhungah ramhuai pathum a awm a, Speaker pathum in ko lo chuan an chhuak lo ang an ti. An zawng an zawng a, pahnih chuan hmu a, pathumna tur an zawng hmu zo lo a, a number tikimtu ah an duh loh ber min rawn ko ve hram a zan dar hnih ah. Kei kha chu min duh chiah lo, mahse a tikimtu ah. Min rawn ko thu sawi dan alawm. Ka zuk kal a, chhuat laia lo tal tawp tawp a, a dulah te hian a pawng hian a rawn pawng chhuak zawr zawr thei a. Speaker pahnih an hming chu ka sawi lo, an lo buaipui a, tih ngaihna An hre vak lo a ka zu thleng a, Ehei Pu Tluangte, Speaker senior lo kal awm, han ti teh tih ngaihna kan hre lo an ti an tho tawp mai a, a khai a, Pathian thil tih hmu tur chuan chuan ka lo kal ka ti a. Chhuat laiah mu a tal tawp tawp hi a ding chawih mai a, ka mitah mi en char char, a mitah ka en char, kan in en char char ti hian. Isuan a hmangaih che ka ti a, ramhuai a chhuak. Pathian pakin an rawh se. Pathian hmangaihna hi a chak a ni. Ramhuai ten an ngam lo a ni. Pu Tluang ten ramhuai hnawt chhuak an ti a. Ka hnawh chhuah a ni lo. Lalpan thu a sawi ramhuaiin an tuar lo a ni. Hnawt chhuak thei la te chu pian thar hma pawn ka hnawt chhuak ka hnawt chhuak ang chu. Chu Pathianin nun thar a pek tawh te reng reng chu fa nihna min pe a, vawiinah kan sawi nizanah te. Nunna bu a hming ziak kan ni a, vawiinah te kan sawi. Rorel nia thiam chang ngei ngei tur kan nih sawi leh ka tum. Van Pathian rorelna kan la hmu, kan la ding vek dawn, van High Court ah kan ding dawn, Pathian rorelna hma khian Judgement Day an tih ah hian. Chuta thiam i chan ngei ngei na tur chu ka sawi duh zanin a. Thiam ka han chang ve nge maw leh lo mai anga tak dah in dah lo maw mial mahna tih vel mai mai a ni lo a. E mai leh awm si lova ang a tih vel a awm lo. Korinthon kan bungruk chang 11 ah nichinah ka chhiar, Lalpa Isua Krista hmingah leh kan Pathian Thlarauva tlen fai in ni tawh e, tih thianghlim in ni tawh e, thiam chang in ni tawh min ti alawm. Pathian fakin rawh se. I thiam loh channa chhan tur ber i chhunga sual kha Kraws-ah Lal Isua-ah a kheng bet a, thlanah a phum a. Mihringah hian thiam loh channa chhan tur Lalpan a hmu tawh lo. An sualna leh natna te pawh ka hre reng tawh lo. An tan ka fapa thi si Lal Pathian a ni ti. Kan sualna zawng zawng hi kan hre reng a, Lalpan ka hre reng tawh lo min ti a ni. Pathian haihawt a. Sual hlawm phek phawk nen ka hre reng tawh lo ang zu ti pek a. Chuti a hriat loh chuan duh tawkin sual ila ni mai lawm. Hnai lo ve! Keini sual kawng a thi tawh te engtinge sualin kan nun theih che vang? Tisa dan zawh lo a thlarau dan zawh zawk tu keimahnia dan thuruat chu hlen a awm theihna turin tisa hruai a awm apiang chu boralna a nih kha. Chuvangin zaninah hei kan hriat ka duh hle mai. Thiam i channa turin i thiam lo channa chhan tur ber i chhawng a sual kha Kraws-ah Rorelna Setana leh mihring inkara rorelna ah thiam loh min chantir thintu Setana kha Kraws ah khengbetin thiam loh chantirin a tihbuai thin mihring kohhran hote thiam min chantir a ni. Pathian fakin an rawn se. Thiam changin ni tawh. Rom bungkua chang 31 ah Pathian kan lamah tan chuan tuin nge min do thei ang? Thiam chantir tu kha Pathian a ni si a, tunge thiam loh chan? Lalpa berin thiam chang i ni tawh a tih te chuan tunge Lalpa hmah hek ang che? Zanin dar 12 Isua lo kal dawn pawh tih se i hlau tawh lo ang. Bible do thei lo hian thiam chang i ni tawh a ti che a ni. Pathian fakin awm rawh se. Thiam lo chan ka hlau tawh lo vang, ka pa lung a awi ta. Engin nge pa lung tih awi fapa thisenin rorelna lo thleng tur ka hlau lo, thiam chan lawkna ka neih vangin. Tunge Lalpa hma hek ang che, a hektu che khan thiam lo a chang zawk ang. Chuvangin Pathian thu inthiam changin ni tawh min tih hi tuma'n an complain thei lo. Khawvel thiam loh chan tir turin Pathianin a fapa khawvel a rawn tir lo. Bungthum Johana bung sawm bung bungthum chang 60 thu sawm pakua i hmu ang a. Khawvel amah vang an damna turin a ni. Thiam i chan theih nan, i thiam lo chan a chhan tur ber i chhunga sual kha a taksa in a thihpui a, thlanin chatuan atan a lo lem hlen ta a. Ka mihring siamte chhungah khuan thiam loh chan a chhan tur pakhat mah ka hmu tawh lo Pathianin a ti a. A thinlunga kan sual man ba kha Isua thisenin min tlak sak a. Pathian lungawina chuan kan that hun nghak loin a thlawnin Eden kawng min hawn a thiam changin ni em in ti. Pathian fakin awm rawh se. Thiam changin ni ta. Mite mithmuhah ka tling si lo Lalpa, mahse i kraws danah chuan thiam chang ka lo ni e. Ka phuah hual bawk. Heng hla te hi min lo phuah khalh a. Van kawt chhuah rorel nei han thlen hunah ro lo rel tur judge a lo thu tur Pathiana khian a fapa thihna leh thisen vangin thiam changin i tawh a tih hi i dam lai hian chhiahhlawh leh Bible chang hmangin zanin a hriattir che a ni. Ti mai khan, ti tawp khan i eng vang mah a tel lovin, lum deuh zek a tel lo, sa deuh pep a awm lo, thawng deuh dawt a awm lo, thlep deuh ngai a awm lo. A khawngaihna ka tana Amen lo tih mai hi chatuan atan nunna a lo ni. Pathian khawngaihna thlawna Amen i lo tih mai kha Chatuan atana tawk a ni. Tawk ti zo lo inkawl kha a pawi ber. Chu mithiam chang tawhtute chuan lehkha awm chhungin Pathianin tih tur leh tih lo tur van rochek nan min hrilh a, min phut a. Chuvangin chu thiam chang tawh te chu khawvela kan awm chhungin kan duh lohna lamah Lalpan min kai thin. Johana bung 21 chang 18 ah, I naupan lai chuan i tai a inhreng a, i duhna lam lamah i kal thin a tih hi pianthar hma nun. Tuna i lo puitlin hnu chuan tih hi pianthar tawh chin a, midangin an hren sak ang che. I ban i phar anga a tih hi in surrender tlawm zawk sawina i duh lohna lama an kai ang che. Hei engtiang a thin nge Pathian a chawimawi thiang tih hriat nan a sawi a ni. Duh dan te chu kei pawn kal a nei alawm, Lalpan min hriat a kan duh loh dan a. Hmuhnawm tih zawng te pawh hlawk zawk te pawh ka hria alawm min hriat a duh loh dan a. Lalpa hian i duh loh danin a hruai ve thin che em? Khawvelah hian duh dan kan la nei a e, Lalpan min chhiat a kan duh loh danin min hruai thin a ni. Engtianga thiin nge Pathian a chawimawi thei ang tih hriat nan a sawi. Kan thianpa Thanzuala pa pawh an sawi a, an khua ka zin chumin an sawi uar em a ka zawt a tak tak a lo nia. Kan ram vak a ti. Thingzai thlam sang deuh ah kan riak a. Sai an lo kal a, hei ram sai ni lo an chhawr fin sa. Buhfai kan lo pe a, thlam sang deuh ah chuan an nawn in an rawn ei a. Kan thianpa harh deuh mai, sai chungah zuang kai ringawt mai. Saiin an tlanpui ta luah luah mai a, zuang thla leh mai ngam si lo a, sai chunga chuang tlan chungin, Zuala pa hei kan kal ta mai. Saiin a duh lohna lama a kalpui a ni. Krista ah mi a awm tawh chuan kan duh lohna lama kaih kan ni thin. Chu chu real Christian life i man theihna turin ringtu hian kan duh lohna kan duh dan a puitling reng thei lo. Lalpan min hriat a kan duh loh danin duh dana kan kal lui anih pawn a tluang chuang bawk si lova. Tluang leh chuang lo tura vawk han vul te hi huphurh awm deuh mai a ni. Mahnia vawk te thar pahnih miin min pe a kan nei a home ah chuan a hming ka phuah a, pakhat Thanglian Sanga ka phuah a, pakhat PC Biaksiama a thang chak zawk zawk debate a chakah ka puang. Khawvela kan awm chhawng hian kan duh lohna lamah min hruai thin. Duhdam te chu kan nei alawm, chak zawng pawh kan nei. Lalpan min hriat thin. Australia ah crusade turin min sawm a. Calcutta ah visa ka zuk apply a, visa ka hmu lo a. Australia ka kal thei lo. Melbourne a tum tum kha Melbourne ah kan kal a. Duh lohna lama kaih kan ni. Melbu ka kem neih ai chuan Melbourne a tum chu chak awm daih zawk. Sumo flight in kawng a chhe lutuk motor rawn keng duh suh sumo kan rawn peng che an ti a. Melbourne a tum tum Melbu ka ang zawk. Umm a in rhyme tho e ka ti mai. Malaysia ah khian crusade ka nei tawh a, a vawi hnih Singapore ah te. A vawi thum nan Malaysia ah min rawn chah leh a, ka duh tawh lo a, ka peih tawh lo. A hla si. Tumah thian a hruai theih si lo, mahni ding vang vang. Vawi hnih ka kal tawh a, kal peih tawh lo. Ngating e. Malaysia thlawhna an kap thla a, a hnu lawkah pakhat a bo leh bawk a. Khami dawt chho vel chiah kha ka flight tur kha a nia. Min lo kap thla ve ang tih kha a hlauhthawn awm riau a. A bo leh ang tih kha a hlauhthawn awm riau a. Vawi hnih ka kal tawh tho sia vawi thumna ka chu. Harsatna ka siam tlat a, min hrethiam ro ka lo kal hman lo heta rawngbawlna program ka ngal tuk a reng reng thu a vawihnih ka lo kal tawh tah khan lo ngaihthlak ve mai tur alawm. Ni lo Pu Tluangte i lo kal lo a nih chuan kan boral dawn a ni. Pastor in mi phone char char a excuse ka siam char char kal lo dan ringawt ka ngaihtuah a. An nin ka kal dan tur ringawt an buaipui a. Ka duh dan chuan kal tawh lo Aizawl a hahdam taka awm ka duh. Mahse min chah tlat si a. Lalpa, vawi hnih ka kal tawh a, eng nge ngaihthlak mai lo. A hla tham si a. Hei min rawn bet char char Aizawl ah pawh program kan nei reng tho a. Ka tawngtai a, Philippi bung hnih chang nga thu a lo thleng a. Thi khawp hial a thu zawmin tih thu a lo thleng a. Uhmm. Ka kal ang. I thu a nih chuan Lalpa ka kal ang. Ka decide duh thlanna ka siam fel ta. Zan inkhawm banah India dar sawm velah min rawn phone leh dawn nia ka ti a. Crusade-na thu ka sawi a, ka inkhawm bang phone a rawn ri a. Hello Pu Tluangte hei Malaysia pastor kha ka ni a. Engtin nge ni dawn Kohhran ho ten i lo kal dawn nge dawn ta lo chu kan ngaichang chhup che. Umm. Ka lo kal ang. A lawm em em mai a. Umm a ni aw. Ka lawm lutuk phone ka dang. Kohhran inah information ka pe nghal dawn a te an ni an lawm em em a kei ka lungngai dawn chauh a. Arpui lungchhia sanghar a lunglawm an tih ang deuh kha. An ni an lawm a kei ka thla phang a. Mahse Pathian thu a nih chuan ka hnial ngam si lo va. He rilru Krista Isua pawh awm bawk kha nangmah ni awm rawh se. Ani zawngin Pathian tluk a awm a, Pathian anga awm chu thil thlak hleh hleih thei a ruat lo va. Mihring te anga lo piangin bawi angin a intitlawm a, thi khawp hial a thu zawmin amah leh amah a intitlawm ta zawk a, kraws a thihna ngei chu ehe! Ka Pathian thu hi thi khawp hial a ka zawm a ngai ta. A pawi lo ka thi a nih pawn Pathian thu a ni e. Setana thu pawh thi khawp hialin ka ka zawm alawm, mualpho khawpin thi a luak bawrh bawrh khawpin zu ka in a. Setana thu pawh thi khawp hialin ka zawm tawh a, Pathian thu pawh thi khawp hialin ka zawm anga ni mai lo. Umm, ka kal ang. Ka insiam a. Kal turin zingah ka fate school sawtah Mission Vengah GCS ah Pi Zualtei school ah kan dah. Ka fate school ka va hruai a, ka thlah a. Anni naupang chuan engmah an hre lo. Pa bai, pa bai, thil tha deuh min rawn hawn rawh aw, bai an ti a, an tlan liam mai. Kei chu ka ni ve lo. Ka hnena thu thleng kha khal tlat tawh, thi khawp hial a thu zawmin ti a nia. Damin India hi ka lo haw ka ring tawh lo hrim hrim. Chuvangin dama ka lo haw tawh si loh chuan ka fate school ka thlah kha ka hmuh hnuhnun ber tur an ni tawh dawn a. An tlan liam kha ka en liam mai thei lo. Ka thlir char char a khutah step an tlan thlan sam chhawl leng lang vau vau thle ka en char char. Ka dam chhunga ka ka hmuh hnuhnun ber tur an nih takin duh lohna lama kaih hi a lo va khal ve. Ka fate ka mang tha hmiah. Lalpan malsawm che rawh se. Ka fate u, i pa hi dama ka ka lo haw leh lo a nih pawhin Lalpan lo awmpui che rawh se. Lalpa i kutah ka hlan e. Lehkha thiam theihna te, ruihhlo lakah te thian sual lakah min vawn sak la. Nupui pasal duam tak, hna tha tak an nei a. Kristian chhungkua an din theih nan i kutah ka hlan e. Tiin hnuk ulh teuhin ka hawng a. Kan nu office ka va hruai leh a, nupui ka nei lai ania. E thlamuang takin kal rawh. Dam takin i lo hawng kan lo tawngtai alawm. Dawn zel dawn alawm. Zah pawh kan dawn thei lo. An office kawtah ka inkuah tawp. Thuchah hnuhnung ka hrilh. Nu i dama ka lo haw leh lo a nih pawn ka hnena Pathian thuthleng hi a khal tawh si a, thi khawp hial a thu zawm in ti a ni si a. Damin ka lo haw kher lo mai thei. Dama ka lo haw ta lo a nih pawhin kan fate uluk takin lo enkawl ang che. Pasal dang lo nei miah suh. Electric siam a ngaih chuan ka thianpa electric siam number, tui pump khawl a chhiat chuan tui pump khawl siam theitu ka thianpa number, TV a chhiat pawn a siam theitu ka thianpa TV siam thiam number, computer a chhiat pawn a siam theitu, inchung far leh eng emaw awm a ni pawn mistiri koh mai chu number ka dah vek. Dama ka lo haw leh hi ka ring lo hrim hrim India hi. Ka nena Pathian thuthleng kha thi khawp hial a thu zawm in ti a ni tawh si a. Tichuan Calcutta ka thlawk thla a, ni thum vel visa ka buaipui a, Malaysia chuan ka thlawk chho dawn a zan dar 12 leh chanve ah ka flight. Airport ah engkim checking leh thil buk vel ka ti zo a, boarding pass ka hum tawh a. Vaipa ka thla ka lak tir a, thangchhuah kawr ka ha a, Malaysia crusade turin Kolkata airport ah a hnuaiah Philippi Bungli changa thi khawp hial a thu zawmin tih ka dah a, ka post a. Kha kha ka thi ta a nih pawn ka thu post hnuhnung ber tura ka dah a ni. Mahni in vui liamin ka kal a, duh lohna lama kaih kan ni Kristian dik tak hi. Ka lo thi dawn a nih pawhin Pathian thu nih chuan ka thi mai niang chu. Thlawhna kan an chuang te chu a re ruih mai ni dang an tam thin tehlul nen tourist ho nen, mi hang nen, mi ngo nen, Chinese ho nen, Malayu ho nen a ri mur mur thin kha thlawhna an kap thla a, thlawhna a bo bawk a, khami zan passenger kha chu kan chi kur vek mai a, kam ruih mai boruak hi. Kan thlawk ta vang vang a, mut chu ka mu a hil lo. Darkar nga leh chanve te darkar ruk te kan thlawk thin a. Towel min pe a, blanket min pe a, TV kan nei hrang vek a. Duh leh mut thei a. Mut chu ka mu a hil lo a ni, an ti vang vang a maw. Min van kap har e aw. Min van kap thla har e aw ka ti a. Kan bulah hian computer ah hian kan thlawhna chanchin tarlangtu hi a awm a, hming pawh ka hre lo a. Chumi tuipui chungah chuan i thlawk mek a, chiu a san zawng chu ti zat a sang a awm tih ang te hi a rawn indicate thin a. Mi a nileng lo tan chuan a kan la bo lo a nih hi a tih kha a hriat ve mai a. Zing khawvar dawnah tlem ka lo chhing ve sek a, announcement in mi rawn ti harh a, tun atanga minute 15 Kuala Lumpur airport ah i tum dawn, i seat belt hreng rawh tih announcement hian mi rawn kai harh a, ehe! Kan bo lo! Min kap thla bawk lo! Ka tawngtai chhanin a awm a nih chu. Tukverh ka hawng a, Malaysia leilung ka zu hmu a, oil palm vel hi a tam em em a. Tichuan airport ah min lo hmuak a, Evan Tluangtea tiin lo keng a heti hian kan hawng a, thla khat leh chanve vel rawng ka bawl a, ka haw lo hun leh ta a. Kal lam aiin haw lam a den zawk. Kal lamah kha chuan khitah tih tur ka la nei a, ka la thi hman chiah lo va. Haw lamah chuan ka tih tur ka zo vek tawh sia, ka thi hman ta riau hian ka hria a. Thi khawp hial a thu zawmin a ti alawm. Setana thu pawh thi khawp hialin kan zawm a ni lo mi? Thil hi ka ngaihtuah thin. Zu in tawh suh i in leh chuan doctor in i thi ang an ti a, an in lui zelah thi te mahni in that a ni tho lo a mi? A muang deuh a ni mai lo. Suicide a ni tho lo em mi? In awk hlum te, in kap hlum te, tukverh a zuang thla te chu thut a ni mai a. Cigarette zu ka vanga a sahdah khaini tuibur tirangkai tia vanga i thihpui kha mahni in that a ni tho lo em ni? Eng chinah hian kan enge kan reh bun dawn mahni in that hi ka ngaihtuah thin lo ke chu. Tual that Pathian chatun nun nunna pai reng an awm lo te in awk hlum a lo mei dil ah kal ang ti ringawt suh. Tichuan ka lo haw leh ta a, chutiang deuh bawk chuan ral chi tak chung chuan kan rawn thlawk a. Zingah khatiang deuh chiah khan tun atanga minute 20 Calcutta Airport a tum dawn a, i seat belt thleng rawh tih announcement in mi kai tho a. India kan thleng leh a ni tih ka hria kha ka lawm khawp a. Aizawl rawn thleng tawh angah ka inngai. Khua thlengah ka inngai tawp. Kan han landing chiah chu thinlung a chawl tawp. Ka chhungte ka phone nghal a, hei tluang takin Pathian zar kan tum e. Mahse, tension sang lutuk, pressure sang lutukah ka hun ka hmang a, ka lo la haw dawn lo. Calcutta hotel ah ni khat leh zan khat ka mu dawn ka ti a, ka mu tawp ni khat leh zan khat. Chumi hnu Aizawl ka rawn haw chauh ta. Ka sawi duh chu eng e? Lalpa Isua Krista hmingah leh kan Pathian Thlarauah thlen fai ni tawh e, tih thianghlim i ni tawh e, thiam chang i ni tawh, thiam chang ni tawh te ni tina kan nunah hian duh dan la nei mai la kan duh loh danin Lalpan min hruai thin a. Thiam chang kan ni, Amen, Hallelujah tih ringawt a ni lo. Thiam chang tih tawngkam hi mi pahnih inkar rorelna mi pakhat zawk chunga thutlukna a ni. Ka sawi leh ang, thiam chang tih tawngkam hi mi pahnih inkar rorelna mi pakhat zawk chunga thutlukna a nih avangin thiam chang kan nih hian thiam loh chang diabola awm ve. Tih hi hria ang che. Chu chuan a chhun a zanin Lalpa hma he ka tum leh dawn che. Kha i ang leh daih tawh, piangthar pawh i nih loh kha. Thutak fa pawh in ti duh suh. Tiin i hriatna leh i hriatna khan a rawn tih thei dawn che rinna thlipui, rinhlelhna thlipui khan. I ang leh hrep tawh lam, i ti tau leh daih tawh lam, i duham leh daih tawh, i ngaihmelh leh daih tawh, i hisap leh daih tawh. Engmah i ni lo, engmah i ni lo, piangthar pawh in ti duh suh. Kohhran inkhawm pawh zahthlak tiin agenda hi a rawn vawm lut reng dawn a, i thiam channa thaw khan lo do dal ang che. Pathianin thiam changin i tawh tih tuman an cancel thei lo. Khua pakhatah lal pakhat a awm a, te khin thu common deuh an sawi ka hriat thin. Ram huan a nei a, sangha dil a nei a, va tawk a nei a. Chhiahhlawh huan enkawl tur a dah a. Chhiahhlawh pain hna thawk tha nge tha lo veng turin lal in lal fapa chhiahhlawh inah ni lo lal in te ah lal chaw eiin nuam takin a fapa a dah a. Nikhat chu lal fapa khan va tawk kha ti hlum palh hlauh mai a. A pa thinur dan tur zia hria man a to si a. Lei a hai khuar a hnim pik zingah phum ta daih mai a. Chhia hlawin a rawn hmu. Eng a tinge va tawk khai tih hlum a. I pa thin a ur dawn asin. I phum leh nghal a. A sawi lo mai rawh ka pa nen. Ka sawi ang. Sawi lo mai rawh sawi ang. Eng pawh ni se i dinhmun leh ka dinhmun inthlak ila, kei Lal fapa ah ka awm ang nang chhiah hlauh awm la tichuan ka sawi lo ang a ti a. Aw le a ti a. Lal fapa kha chhiah hlawh inah chhiah hlawh chaw ei a chhiah hlawh mutna a mu a, chhiah hlawh zawk kha Lal inte ah Lal fapa chaw ei Lal khum a mu a, thau tang tang mai a. Chhiah hlawh zawk ah khan Lal fapa kha chang ta tlat a, hnathawhna zawng zawng ah kut a dur. Zingah chhiahhlawh pain, Lal fapa, tho rawh! Hna thawk tan tawh rawh! Ka tho peih lo, ka hal duh. I tho lo ang maw? Va tawk kha ka sawi ni mai. A tho leh thin. Tuk ten a rawn kai tho a, Lal fapa, rawnbawl tan rawh. Ka ha tawh em mai, ka kut a dur vek tawh, ka tho peih tawh lo. I tho lo ang maw? Va tawk kha. tho leh thin a va tawk sawi hlau kha. Tikhan chhiahhlawh pa thuhnuaiah Lal fapa chu a kun a, a rethei em em mai a, Setana thuhnuaiah kunin Setanan thiam lo chantir che thumin hrehawm em emin khawvel hun i hmang a. Tumkhat chu Lal fapa chu zan reiah khua a han hawng a khitah zan reiah kawngkhar a han kik a, a pa in Lalpa chuan a lo hawn a, E ka fapa enge tunang zan zan a eng thulung kuain nge helai rawn tir che? A trap zawi zawi a sawi thei lo reng reng. Ka fapa enge harsatna i neih sawi rawh. Eng thil nge i tih sual a, eng thil pawh ti sual a ka ngaidam ang che. Sawi rawh, sawi rawh ka fapa. I e ka pa, i va tawk duh em em man to deuh mai kha ka ti hlum hlauh mai a. I thin ur ka tuar ngam dawn si lo a thil ka ti sual a ni. Leiah hnim karah phum bo ka tum a chhiahhlawh pa in min hmu si a. I pa hnenah ka sawi dawn a tia sawi lo mai rawh ka tia ka sawi dawn a ti tlat si a. I dinhmun leh ka dinhmun hi inthlak ila. Lal fapa angin kei ka awm a nang chhiah hlawngin ka thawh ai zawng zawng thawk la ti chuan ka sawi lo ang a ti a. Awle ka ti a, ani Lal fapa angin Lal inte a, Lal chaw a ei a Lal khumah mu a kei chhiahhlawh khumah chhiahhlawh chaw ka ei a. Hei ka kut te dur vek tawh ka cher vek tawh hmel a fem fap mai. A sawi zawm thei lo a tap zawi zawi mai a pa hmangaihna chuan E ka fapa va tawk aiin ka hmangaih daih che lawm. Enge va tawk pakhat leh chhiahhlawh sual vanga chu chen chen ka fapa hrehawm tuar thawk rim phur phur rit phur ei lo awm le. Mai mai chu inbual fai la puar takin chaw ei la zu haw leh tawh. Chhiahhlawh pa chu a dinhmunah chhiahhlawh zu din tir, nang kha Lal fapa dinhmunah zu ding leh rawh. A lawm em em mai a pan thiam a lo chan tir a. A inbual fai a chaw ei puar nal a dul hmul kat khat puar lai kawng lai pawng kun lupin a veng lawih mai a. Haw thla ta vang vang a mutna ngai a zu mu leh ta a. Zinga tih dan pangngai bawkin chhiahhlawh pa chuan, Lal fapa, tho rawh! Hna thawk tan rawh! Ka tho lo vang. I tho lo ang maw? Va tawk kha ka sawi a ni mai. A thiam channa in a do let ngam ta. Sawi rawh, i duh tawkin sawi rawh, ka pa hnenah thiam ka chang tawh. I nitin ngaihmelh thin ur ti tau duh am ang leh i tisa mi zia lo chet leh khan meidil i tlak leh phah duai duai dawn emaw i tih thin kha va tawk an rawn ti a nih kha. Lalpa Isua Krista hmingah leh kan Pathian thlarau a tlen fai ni tawh tih thianghlim in tawh thiam chang i ni tawh tih hmang hian nangmah Pathianin thiam a chantir tawh che hmang hian thiam lo chantir chu diabola i hriatna dan kha do ta che. Chhiahhlawh pa, chhiahhlawh dinhmunah ding rawh. Kha kha ka dinhmun a ni. A pa in thiam a chantir tawh avangin chhiahhlawh pa kha a dinhmun ngai chhiahhlawh a dah a ni Lal fapa angin. Bawhchhiat hma kan dinhmun, hlimna te, lawmna te, hmangaihna te khat hi kan chanvo a ni a. Khami nei thei lo tura keimahnia min beitu thinurna te khakna zung te hi Diabol a do dal rawh u, Jakob-a bung li chang saria Diabol-an a tlanbo sen ang che u. Chuvangin vawiin nia thiam changin i tawhna thu kha thiam loh chang Setana hian thiam loh chanpui a rawn sawm leh dawn che. I mizia i offside deuh leh i chet sual apiangin inrinhlelhna in a rawn tih thai ang che, va tawk kha a rawn tih tih hria ang che. Kei hi meidil ka tla leh mai anga tih i hlauthawng leh kha va tawk a rawn ti a nih kha. I thiam channa hmang khan lo do dal ta che. Chu chu Pathian thu kal dung a ni. Chuvangin ringtute hian beidawng mai lovin Lalpa kan beisei ang. Thiam changin i tawh. Beidawng mai turin Lalpan min ti lo. Psalm 52 chang li changa Aw ka nunna engah ngei kun reng i Pathian beisei rawh. Khawvela beisei tur reng reng a awm loh ni pawn Lalpa hi lo beisei thin ang che. Beisei awm renga Abraham-an a lan lo pawn Pathian a beisei tlat a. Hmanah sap lehkhabu pakhat ka chhiarah hian ka duh deuh mai a awm a. Sap ramah khuan engtik lai emaw hun laiin khua lo kheng a, ruah hi a sur ngai reng reng lo mipui an mang ang a, Kristian an tlem tawh sia. Eng pawh ni se Kohhran Kristian a awm chhun chhun talin Pathian hnenah ruah sur i dil ang u, tawngtai ang u, biakinah i kal khawm ang u tiin an inhrilh kual a. Ruah sur dil turin, tawngtai turin hla tak tak atangin church an pan khawm a. Pa pakhat chuan khawkhen laiin nihliap a rawn hawl a, a thianten an lo nuih. He, ruah sur lo laia nihliap te pai an lo ti. Aw, ruah kan dil dawn a ni lo a mi ruah sur haw kawng a khum tur ka rawn keng a ti. Ring hlel lovin a dil a ni. A sur leh lo mai ngah tih velin a um pha ve lo. Pathian thaw hi dawipui chi a ni lo. A thil tih theihna lang chhuak kan hmuh ni a fiah thin. Chuvangin ruah an dil dawn miau chuan haw kawngah an ihliap khum tur an mamawh dawn alawm. Kha pa tawngtai dan kha ka duh lutuk a. Endel chu hmu tawh in ngai ro tih ziak kha amah khan lang uar thin in ka hria. Ruah sur an dil dawn chuan khum tur ni hliap a mamawh dawn. Chu chuan Pathian a beisei tir a, beidawng lo a Lalpa kan auh hian a thil tih hmutu a min siam thin. Beidawn ram ram chang chu ka ngah. Mahse chunglam beiseina hian min ti chak leh thin. Chhungkua leh mimal nunah harsatna tinreng ka tawk a. Ka beidawn lai pawhin van beiseina hian min ti chak leh thin. Beiseina ringtu thahrui a ni a. Thingtlangah kan zin a, tlang satliah pawhin a lo tlang tak a ni. Motor pawh lut lo a ke in kan kal a. Ke pali nei ah an khua ah khan bawng chiah lut. Ke a kan kal peih tawh loh tawp ah kan paidal a. Paidal peih tawh loh tawp ah ke in kan kal a. Khua kan han thleng mai chu ka nauten chau lutuk a, chaw ei pawh chaw ei a thim tawh a nia. Reksek an ngheng an muhil nghal vek mai kei chiah. Khawtlang hruaitu ten min rawn kawm vut vut mai a. Nu pakhatin min lo chang a, Pu Tluangte chu Aizawl a ka kal chumin a thusawi ka ngaithla tawh. Kan khua lo kal chuan ka mikhual dawn hrim hrim a tia mi lo chang tlat bawk sia. Kan zuk inzui thlan in kha hmuhsit lam nilo in thintlang in te chu kan hawi kual thin a, ka mut ve na tur reng reng hi ka hmu lo. Rawng a bawl lanin rin lo deuhin an pindan kha puan zar mai mai na ka va bih dek dek a, an pindan kha thlang lama in khum zau pui awm thla duai mai a. Fa engzat nge neih ka tia pakua a ti. Nu ber leh pa ber nen 11 kha khumah khan mu vek a, an vai chuan min kian dawn lo sa a. Kan hawi kual thin a, ka mut ve na tur reng reng hi ka hmu lo, inleng an hawng a. Zanah titi pahin tap chhakah tap ei mai tuahna bulah hian chhuat laiah ka mutna tur phah ta dal dal mai ka rin ang ngeiin. Mahse ka vui chuang lo, VIP ka ni lo a. Very important person ka ni lo va, mi pawimawh ka ni lo, Pathian chhiahhlawh ka ni a, Lalpa min dah dahna ah chuan ka mu mai tur a ni. Ruh tawkah ka mu, sawi tur ka nei lo. Ruh deuha mut hi a tha, pian a nalh duh. Ka pian nalhna chhan pawh hi kha taka mut vang khan in ka hria. Thing thutthleng tuk chawp lukhamin ka mu a. Ka vui chuang lo, kha khua kha kha ka mutna kha kum khua ka mutna tur a ni lo va, mikhual leh micham ka ni a, ka cham chhunga ka mutna tur chauh kha a nia. Inah Aizawlah ka la hawng Dunlop dup tawk kha tho silen hnuaiah la mul mup tlum kek. dawn tih beiseina khan kha hmunah khan chhelna min neih tir ang hian vana nakin ei la ropui tur zia hian i hreawm ni khan beiseina pe che rawh se, ti chhel che rawh se, beidawng mai suh. Chawhmeh hi a vang em em mai a. An thu rep chhum leh zawng ṭah chiah te an hmeh mai a. Vaita chu chau ve sin aw. Vaita chu chau ve tak a ni. Mahse ka vui chuang lo, mikhual leh micham ka ni a, ka kumkhaw ei tur a ni lo va, ka cham chhung atan chauh kha a ni. Aizawlah ka hawng leh anga tui tak ka ei leh dawn tih beiseina khan kha mi hmunah chelna min pe a. Ring tawk an chel loh fo na chan chu chunglam beiseina chang kan hriat loh vang. Chunglam beiseina hian i dinhmunah khan lungawina pe che sela chel ve chalh rawh. Chawhmeh chu awm vak lo na Mizo buh an lo thar tawh a, January thla tir hi nia. Arva vel an vulh satliah zawng zawng an halh a intalh rem lai tak chawhmeh van lai kan kal. Mahse Mizo buh kan ei a ban tho a, chawhmeh vak ngai leh nen chawban chawban kan tia ni hnih velah chuan kua zut ta. Kawng bawr vel hi tluk hluah hluah mai a, inthiarna kha khutah huan bawng a, tia kal hian kan zu thleng thla chiah thian. Tikhan kan thleng chiah. A chhuah tawh chuan engmah sawi thei lo kan tlan thla chawn chawn mai ni. An inthiarna te lah chu maw chhak lamah buara pakhat an zar a chu chiah chu. A thlang lam bang chu ram A chung chu van chawi kham hlimah phei chuan feh kal an ri thla mur mur mai se, mawng huai a ngai lutuk. Mawng dawi deuh tan chuan ti vak thei lo. Chu cho a ni lo a, inthiar dawn khan a khat tawh sia, tui a awm bawk sia maw a rawn per chho thei a. Din zak zak a ngai. Rilru nei deuh a ti ngai. Mahse ka vui chuang lo. Kha kha kumkhua ka inthiarna tur a ni lo va, khualzin leh micham mai ka nih chhung atan chauh Aizawlah ka lo hawng leng kawmawt fai taka European-a vanglai ni chanchinbu sport column chhiar pahin ka la inthiar leh dawn tih ka beiseina khan kha mi hmunah khan chhelna min pe. Butluangte chu chhel mang em inti ka mizia chhel bik a ni lo a, chunglam ka beiseina hian phun chiang lovin min siam thin. Sa ei tur chu vang tak a ni. Kan nauten sa an ei chak si. Tih ngaihna hre lo hotupa berin kan hnem a. Lehkha ah khan vawk sa tih ziak ula an chhum teuh ka ti. Kha kha teuh ber chu a ni. Mahse ka vui chuang lo. Mikhual leh micham kan nih chhung chauh a kan ei tur a ni. Aizawlah tui hnai tak tak kan ei leh dawn tih beiseina khan kha mi hmunah chhelna min pe ang khan nitina kan hrehawmna te, mahni inkhawngaih chang te, tluan loh chang te, hrisel loh chang ten vanei la ropui tur zia hian hnem che sela chhel takin leiah Lalpa dahna che khan rinawm mai rawh. Ka haw kan haw dawnah chawlhni tuk a, kan haw dawn ni chawlhni ah vannei a siamin kei chu ka vannei a, thlen in nuin ar min tal hlau mai a, an arpa chhiar khuan, arpa hlui sen. Heng laia ar kan tal a nghawng kan tan ang hian an ti ve lo. Pa berin a thla leh a ke rap bet a lu thuai chhum hmawk mai a. Tui so a kan leh tia hmul kan pawt ang hian an ti ve lo. Mei a tuah hluah mai nu ber khan tikhan a hmul pui nen khan a vawm lut mai a. Khu chawl chu la rim chhe em em. A la chhuak a, a pawt a, a hmul kha ti ten. Tap chhakah mei ai pahin kawngkua chuan ka en reng mai a, eng emaw an khaw tih dan a ni ve mai a, ka kal hma pawn kha chuan an lo ei lo mawle ka ti. Tikhan meiah a va rawh lum thin a, hmula pawt a va rawh lum leh then pawt leh then tawpah chuan pawt kawlh ve mai a. An chan tur te kha phawk phawk pui pui lian pui pui hian a chan a, sasa chem a awm tawh si lo a. Thingfak chungah chem a rap zang thal a, arsa kha chan a ti hian a sir leh a sir khan lei hitin a hrut duah duah. Ka en reng mai a. An khaw tih dan kha a ni ve mai a, engmah ka sawi duh lo, kam tam thlak ka ti. Lian pui pui phawk phawhraw pui pui na chhum a. Buh chiar hluah mai chawlh hi tuk ah kan ei dawn a, naupang sarim hria, ui sarim hria an vir vut vut tawh mai sin thahnem ve bawk sia, chawi dawhkan a awm si lo chhuat ah kan siam kual a, naupang nen ui te nen ah kan vir lui lui mai a. Khuh hriang lianpui ah hian zau deuh mai hianin buh leh tui kha a sa vel a suak hrang sung a chhung vek mai si. Fian a dah a, fian kha kan inchan chuang bawk si lo. Naupang ho nen chawlh hi tuk ah kan zen vut vut. Rilru nei ren rawn a ei a ngai. Naupang khawih ching pen lutuk hma a puar khawp lak ruk deuh te ngai a. Mahse ka vui chuang lo. Kumkhua a ka chawi na tur a ni lo kha hmun kha. Mikhual leh khualzin mai ka nih chhung atan teh chauh a ni. Aizawlah ka hawng ang a, chawi dawhkan kangah kan nu siam sa soup bowl in changkang takin ka hawp leh dawn a ni tih ka beiseina khan kha mi hmunah khan a nih ang ang a nih dan min thiam tir a. Vana ka lo ka la ropui tur zia hian min awm tlei a, leiah hian hrehawm deuh thin mah ila nun dan thiamna zirtirtu hi Lalpa lo ni. Rethei awm dan ka thiam, hausa awm dan ka thiam, tlai leh puar rilṭam awm dan ka thiam ta pawl en a tih hian en chin te. Rethei a awm dan ka thiam tih hi chu chhiarpui a awl a rethei em a, hausa awm dan ka thiam tih hi chu chhiarpui a har asin. A hausakin hria mi pawl a hi in a nei em nei lo. Motor a nei em nei lo, nupui a nei em nei lo, fa a nei em nei lo, engmah a nei lo a, chu chuan hausa awm dan ka thiam zu ti pek a. A tawng vai a mi vai lo ve, enge pawl a hausakna chu? A chunga thil thleng apiang a chhiar thiamna kha hausakna a ni. Thian fakin an rawh se. Tanin an tan le Lalpa vanga tuar kha lawm a tanpuite hrilh piang thar zel a, tang vengtuten a ngaihna an hre lo. An vuak le Krista vanga tuar kha lawm em em a. Tihlum an tum le e ka chawl dawn tawh ni maw ti mai a. Sawisak ngaihna an hre lo reng reng tirh ko pawl a hi. A tak takah chuan amah vawtute kha khing duh se lungin an tang ang. Hebrai te a Hebrai Gamaliel a ke bula sei lian a nia. Chhuang duh se le chu khawvelah chhuan tur a nei sin. Dan hremi lawyer a nia. Mahse kan Lalpa Isua Krista cross loh chu ka chhuan lo tur zia mai chu tih tak daih kha. Tirhkoh pawl an nun dan thiamna zirtirtu chu Lalpa, rethei awm dan ka thiam, hausa awm dan ka thiam, tlai leh puar rilṭam awm dan ka thiam, nitin a kan chunga thil thleng apiang kan chhiar thiamna hi Lalpa avangin a lo awm a, lungawi thlak lo a pawh lungawina min pe ṭhen tu hi Lalpa a lo ni lei hi vanah lo chang ṭhin a ni. Pathian fakin awm rawh se. Kha ai van vanram tlafual a awm chuang em ni? Pakhat chiah ka sawi ka duh tawk ang. Thiam channa tih thupui kan sawi a, i thiam chan tur thu chu i hre ta a, chu thiam chang tawh tur te leh kan awm chhung chuan Pathianin engtikah mah tlu tawh lo turin min ti a, reng tawh hi tum sa reng lo hian hmuh chawpin a sual chawp thei a. Khami hmuna Lalpa ṭihna avanga sual kalsan chauh kha ka sawi leng ka duh tawk ang. Mihring hi tum sa reng lo hian hmuh chawp hian a sual chawp thei a. Mi pakhat a lo kal a, mi inah a lut a, In awm em? In va reh ve? In awm em? Chemte ka lo haw lawk. Tuman lo awm lo. In awm na nge? Tunge awm? Chemte ka lo haw lawk. Tuman lo awm lo a kha inah khan dawhkanah phone handset tha deuh a awm a, a la a ka kal daih mai. Phone ruk tuma lut a ni lo va, chemte haw tura lut a nia, phone kha a va hmu chawp a. Mihring hi tum sa reng lo hian hmuh chawp hian a sual chawp thei a, khami hmunah khan Lalpa ṭihna in sual lo kalsan ve ang che. Thiam chang i nih tawh kha. Thiam chang tawh te kan tih tur leh tih loh tur Bible in a sawi thin. Aizawl veng pakhat pawh an veng chu ka sawi lo ka sawi lo mai ang. Mizo chu kan tlem si a kan inzawt chhuak nghal zel a. Aizawl veng pakhat pawh Christmas ruai chhehna turin Pavalai ho Kohhran Pavalai pawl 407 motor in tui rial lamah Christmas ruai Kohhran ruai chhehna tur hna la turin an tlan thla a. Changel hmun an lut a. Zu mi zu thu ruk an zu sam chhuak a. An vaiin an rui vek mai a. Kohhran ruai chhehna khawp hna la thei pawh an awm lo. An in atang an chhuah lai khan zu ruih tum a chhuak an ni miah lo, hna la tur a chhuak an nia. Zu kha an zuk hmu chawp a. Mehreng hi tumsa reng loin hmuh chawp hian a sual chawp thei a, khami hmunah khan on the spot ah khan Pathian thihna in min sual a kalsan thin. I pawisa pek ai tam daih dawrah pawh an lo kir lawih ang che, an kir sual palh ang che, bus fare ah pawh taxi fare ah pawh. Umm ka tih chuan ni chuang hleinem te lungawi taka ah daih kal daih thei Pathian mi ni chuan e khai hei min pe tam lutuk tiin i pe kir thei tumsa reng lo hian hmuh chawp hian mihring hi a sual chawp thei a chu mi hmunah chuan Lalpa ṭihna avangin lo sual lo kalsan ve ang che chu chu Pathian thu a nih tlat avangin. Thawfeng te bawng 16 chang rukah mi in Lalpa ṭihna in sual a kalsan ṭhin. Pathian ṭih hi Bible-ah a sawi ngun hle mai a, thufing te bung 22 chang lia inngaihtlawmna leh Lalpa ṭih man chu man nei a ni chu. Lalpa ṭih man chu sum te chawimawina te nunna te ṭih tih ṭawngkam hi ka sawi fiah thiam lo va, hlau chu ni chiah si lo va. Zah pawh ni chiah si lo va, ṭih tih tak a hi. Keimah a fiah dan chuan hlau leh zah inchawhpawlh vel hi ṭih niin ka hre ber a. Thalai ho ah formula ka siam sak a, hlau plus zah is equal to ṭih. Hlau leh zah inchawhpawlh vel hi ṭih niin ka hria. Men Lalpa ṭihna in sual a kalsan ṭhin. Khatiang mi kha Lalpan a chawi mawi lo ngai lo ka tih kha. Lalpan a chawi tawh hi mawi lo an awm ngai lo. Pathian chawi lo mawi phet tum hi an mualpho ṭhin. Chuvangin ṭih hi chi hnih Lalpan min hmuh tir. Pathian ṭih a awm a, sakei ṭih a awm. Ṭih ve ve a inang miah lo. Sakei ṭih chu va hnaih ngam loh a ni a, Pathian ṭih chu hlat ngam loh hi a ni. Khawvel thila kan ṭih reng reng chu kan hnaih ngam lo, Pathian ṭih chu hlat ngam loh hi a ni. Tukin a kan inkhawm hruaituin a chhiar kha. Psalm 73 chang 27 hnih riat a, Aw Lalpa, nangmah hlat a awm te chu an boral dawn si a. A uire santute chu i ti boral ta si a. Kei atan zawng Pathian hnaih hi a tha a ni. Kan vai atan hian Pathian hnaih hi a tha a ni. Jakob-a bung li chang riat, Pathian hnaih rawh tichuan Pathianin a hnaih ang che. Engtin maw nang leh kei hian Pathian chu kan hnaih ang? Lalpa tel loa kan tleipui khawvel thil reng reng kan delete phal zelna hi Pathian hnaih nan a tha a ni. Englo kawm kha i lo delete dawn nia, englo kawm kan sawi tawh kha a tak awm tawh lo hi. Krista tel ve lohna kan hlimpui hi englo kawm an ni a, chu chu kan delete phalna hi Pathianin a amah hnaih nana a duh ber chu a tel lova kan tleipui kan tih hluma hi a ni. Nunna bua hming ziak i ni a, Pathian fa i ni tawh a, ka sawi vek ka hrilh vek tawh cheu a, chuan rorel nia thiam chang tur i ni bawk tih hi Bible in min zirtir a ni. Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se.